E sawmte a. Kan senior artist MADS a kan president ni lai mek Pu Hriata heng a lemziak kan en dawn a, a hmun kan thlen hunah an lo hmu chu. Tichuanin hei ka reh rei riau ta mai a, tunah hian Republic ah Republic veng thlangah kan awm a, hei Baptist biakin kha a ni. Hahthlak ve khawlai scooty kan dah ke kan chho dawn a ni. Pu Hriata hi vawiinah kan zaninah hian kan kawm len mai mai pahin kan ti ti dawn a ni. Thil eng eng emawni kan zawt ang a, keimahni tan a tangkai tur te maw tin lemziak hmuh nawm tak tak kha a rawn hmuh tir dawn cheu a ni. Aw. Tunah hianin Pu Hriata kan hei MADS Mizoram Art Development Society a kan President te inah kan leng thla rawi a, tum loh deuhin kan tum loh deuh han ti ila kan tum deuh reuh tho a, a hmain kan sawi lawk tawh a, tichuanin hei an inah kan awm a tunah hian current hi a rawn thim hlauh mai a mahse fiah thei tho tur a ngai ila tin kan ti ti mai mai ang a. Chuan nangmah te pawh i duh leh check kual ve la maw? Tikhanin ih ka lem ziak te ka rawn thlir ho dawn a hei kan hmuh chak em em mai thlalak chauh a kan lo hmuh te kha ho te kha a rawn ti lang dawn a ni. Vawiinah chuanin zaninah chuanin chuanin Pu Hriata hi kan zawt pah mai mai ang a Aizawl ah Aizawl mi nghet sa min ni. Umm. Buai hma daih daih hian tuna kan awmna mek hi maw buai kha ruk ruk a nia a awm hmasa pawl kan ni ang Republic chutih lai chuan Republic veng thlang kan ni tawh ta tur chuan tun hma chuan Republic tih kha a ni mai ta chuanin buai kha lo nia tuna kan awmna hian in lian vak lo sam type chu chu ka nu leh pa in kha a ni thin ta. Chuanin buai a lo nih khanin an tlan chhiat sipai hlau khanin an la chhang chhiat leh pawh kan piang lo ni chu chung te chuan maw pa pali vel ngawi teh panga vel chu nei ve tawh thung awm aw chite kan zawh thla an tia ka pa kha khawruh lian khua khan ta hei kawmthlang khu hei te chhuk thlak hall a stadium inkai vel a chhuk thlak lui kawr a chhuk thlak chuan tikhuan tikhan kal zel kha heti ka hrelo a tlang lui kawr khamah Tuirial kutah maw Tuirial kan zuk pawng a tichuan Tuirial atangin tikhanin an chho leh khawru lianah kan tlan chhian tia tikhan chhang a hre awm ve tikhan an tlan chhiat san a khawru lian lo ah te pawh kawnpui ka nu kha kawnpui lam chhuak a nia kawnpui ah te pawh an tlan chhia ania chuan an haw leh chuanin a lo Chhe chuang lo a in kha. Mahse silai mu luhna te pawh a lo awm ve. Tile kha a lo pawp a maw? Chutiang vel chu kei pawn ka hmuh a, kha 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 mi in kha rei ka hriat hnu pawn kan luah ve leh hman tho a maw? Chumi an tlan chhiat hnu chuan an rawn let leh khan an lo luah leh ta a, an han extend ve bawk a, rem dan dan khan ka pa kha mistiri nia. Chuan tun hnu hi chuan ah hei tlem in kan nuam kha a a hluia kha chu kan hriat vek tawh tho a tiang vel chu helai kan awm dan ruk ruk hma ai Aizawl hlun inti ho hian kan tel ve pha deuh tho ang chu mahse khati zawng kha chuan hma chu kan la ve chuang lo maw. Nge kan zawh na chhan che chu artist ho hi maw heti ka inhmuhkhawm kan ti ti leih leih vel hianin Senior artist te leh mi dang dang pawh hi keimahni ang rual tawh hi maw? Hei Aizawl mi nghet sa hi kan lo awm fak lo in ka hria maw? Hei tlem a rawn inbeng bel tawh chu kan tam a, mahse la inbeng bel chiah lo pawh entirna tunah te pawh keini te pawh Aizawl ah kan ti kan awm a ni mai a, mahse Aizawl mi hlun kha chu kan ni lo ta. Tikhanin mi dang dang pawh tun workshop thleng pawn district dang atang tang te khan a rawn kal thin a, chuvang chuanin kan tlem riau in ka hria Aizawl mi tak tak ho hi chu. Tlem mai thei ti mai la a awm hlun pangai ang deuh kha chu maw. Hei ti mai la A hnuah te chuan hei rawn lut a heti a rei deuh awm tawh te chu ni deuh thu bawk a tam tak chu mahse tuna keimah ang chi ang deuh. Lun ve deuh kha chu kan tam lutuk lo ka ring. A ni leh maw? Engtik atangin nge lem i ziah tan deuh i luh chilh deuh tak tak? A rei ta mai ti mai la. Naupang lai, hei naupang lai Mizo chu kan nih hi naupang lai te chuan lem ziah tui tui ve deuh lai kan ni in ka hria. Chuan kan ti chhunzawm lo a tam tam tak chu kan ti chhunzawm leh kha ni mai. Hei naupang lai milem bu te hmuhnawm kan ti ta tawh khatiang vel leh kan sikul kalna inzir ve bawk a keini chu. Sawtah Blue Mount tunah sawn Blue Mount saw Mission Veng a mi saw Mamawii kal sak a mi saw enge kha aw sikul lar deuh em pawhin hriat eh tunlai hian a inti lar khawp mai. La Montessori mi? Aw Montessori saw tunhma chuan Blue Mount Pu Zelian Chungnunga fanu headmistress kha a ni maw ani kha tui thin lutuk head kan headmistress ber kha tui thin a hetah primary level vel kan luh lai ke class one vel atangin ka lut ve blue mount ah chuan kan veng kai khat hi kal ngar ngar pawl ruk thleng ka kal tah sawmi ah chuan maw Naupang ho min tuipui hei drawing kha maw colouring te ih chung vel atang chuanin rilru khan min tuh ve nasa a, amah khan a ziak smooth thei rau turin water colour hi opaque deuh hian a hmang a, a thlai mam naih thei chu naih hian a ti thei khawp a, kan headmistress pi sang nurin nge pi sang nurin ziah kha phai te khan min influence zel a ni ang chu chu entir nan. Tikhan a student te kha min ziah tir a, ih exam na te rawn kha tikhan class khat khan a tar dul parents parents day kum tawp a nu leh pa koh ni ah te khan tikhan a enkual tir thin a ni. Ni leh maw nge sawi tur hi chu tam dawn khawp mai a, a nih leh umm a zirna i nei em? Ti deuh tlawng i zir ve em? Zir ve e. Pu Tlanga Rohuma hnenah hian sang khat zakua sawm kua paruk kua sarih vel a ni ve. Va rei tawh ve. Kha khan maw? Vocational Arts School atia hei kum tawpah December thla chanchin bu ah khan a chhuah a, khami school chawlh chhung atan khan mi school a hire a tah khan thla khat course a siam a. Keini chu a lian pawl kan ni tawh tho a, kei tlang keini ai u tlangval keini pawh kan tlangval tawh tho a hei tleirawl chho tlangval keini ai u deuh te pawh an awm a chuan naupang te te pawh khan awm tho ta tikhan group hnih ah min then a, a lian leh te deuh kha chumi chuan ka zir a putlang rawpum hnuaiah Khitah Mandalay an zir ang khan art college a kalpui ang khan pencil tone pek dan te leh water colour khan in mai tak a ai a basic min zir tir a maw. Chumi hnuah kan graduate hnu khan college ka chhuah hnu khanin correspondence in British Institute tih ah khan hei course correspondent in maw fine art course a kha. Ka diploma course a ka ka ti ve leh a, an nin course min rawn pe a, kei ka lo chhang a ti kha ka inral chhan. E zirna nei tha hle mai. Distance ang deuhin ni maw? Aw distance study ang kha. Tlang ro pum a chu nia sawi vak pawh ngai lo a hei Mizoram. Tlang a bula tlang a bul tan kan nih vang khan leh a basic ah hian a tha tia amah pawh kan min recommend avang khan water colour khan kan ti ta maw. Kan ti ngar ta kei pawn ka tuipui eng emaw chen kha chu water colour hlir a khawi thil dang a khawih lo chuan marawh chu hei heti water colour khawih dawn chuan ri heti kun deuh dawhkan ah te kan lo tia tia kun a ngaih maw chu chu man leh ka tia helai ka ring hi ka lu hi hai deuh chem chem thin a doctor ka in entir khan helai hi kau a kau ni tia chu chuan hei siam thei te maw helai ring duh. Tia water colour kan khawih nasa lutuk vang khan i khalh in chu chuan a niang ka kalsan ta deuh a a kailit lamah hian easy la in tum in maw chu pawh tlem a position sang deuh hlek a hetia a hniam a ziah theih pawh ka dah sang lui deuh tia ka tia khan in control deuh tur si khan kailit lam hi ka ti ta buaithlak la chin awm ve dawn in zira aw tih leh lutuk chuan maw engmah i ngaih water colour sawi tak ah chuan 2017, 18 velah Art Gallery kan kal tirh vel khanin Sawmtea he he hemi lo zawk maw Sawmtea the ke art a zawk khanin an ti ti a Pu Hriata hi a vawn zia kha a sawi a chuanin gallery hnuaiah khanin ti ti leih leih a engtik nge aw workshop nge a ni workshop a ni maithei MLDS member kan la ni lo maw mahse inhmuhkhawmna chu kan nei ngei mai a tah chuanin Pu Hriata Chawhma ah ringawt pawh landscape pali a ziak hman e tia ka la hre reng a maw? A nih tak tak ka ring a, bakah hei gallery ah khanin a kut chhuak kha kan hmu thin a, hei a lo tar hei sir TPA gallery mah nise hei aw senior te kut chhuak kha awm ve theih thlawp Pu Jerry te ho te maw? Chuanin tah khan hei a uak hi ka en chet chet thin a. A hau bawk sia, mahse a dik thlup tho bawk sia. Hei, rei tak khan khawih kha a ni lo tih kha chu ka hria a, a kut thlak a zir kha a dan kha hei a profe tawh a mature tawh tih kha chiang em em a hei enge detail vak pawh awm chuang lo, mahse a kim ve vek a tawn zawng zawng kha a dik vek a kha kha an lem ziah thiamna senior te an lo ziak nasa tawh a chuvang chuan an profe na. Kha a nia chu chu kan sawi lang ve hrim hrim deuh a. Chuanin a ni leh a medium ah hian maw eng nge nangmahna eng nge net deuh ber? Chu nuam a tih vek a eng lo ka ngainat hmasak kha nia ka ngainat na reh chuang lo ka ka khawih lo kha ni mai tawh a nia acrylic acrylic leh water colour a ni ta ber a ni hi. Ni leh hei Hnuh tur hnuah te chuanin colour te keini pawh kan hmang nasa nangmahni te pawn maw hei in pencil work hi kan hmu lo ve lutuk a ni chungah chuan i lo ziak ve thin em pencil work te hi enge i thlen chin ve deuh tih vel te kha han sawi ve. Ah pencil te chu kan khawih tam vak lo na a basic tho kha nia hmanah Freddie Mercury leh min zir siat maw ka kha zalen tho hi mi ta min min ka hria an siam a an vawi khat siam na nia kha tun a hnu deuh pawh an la siam kha chu tum pawh chu Freddie Mercury leh ah khan pakhat na ka la ta lam e va bon ve thiam mah hle mai hei chu kan la ziak lo ang mai. Pencil chu nuam ve reng a tlawn han pek vel a maw a tak a thenkhat hian chu sawi ang chu a tak a dal kha ni leh mai a bakah tak leh tih dal kha tawn ve lu te hriat leh lem ziak a i khitah kal chho duh tan phei chuanin colour va khawih nghal rawt ai chuanin a basic atanga tih kha a ngai ngei ngei. A sil vek pencil kha duh tawk a a enge ni a a tak a dal lai a kan thliar phei chuan colour duh pawh nuam. Hei colour tui vak lo leh ih eng emaw colour brightness nei te pawh machine an awm ve thei ta nghak tan kha chuan a buai thlak a colour theih a nih loh chuanin colour chinchang hria leh tui chho tan chuan pencil atanga bul tan chuan a thil thui lo pawimawh tho. A nih leh maw? Eh Atlas hi i lo pe ve tawh thin em nangmah hian engtin nge? Ka pe chhun chu pakhat zingah a matric exam chawlh lai vel lo kal ve thin awm a kha zaithiam Alexa kha boral ta maw? A thiam lutuk Alexa kha class Pu Puta khan gallery nei thin a daifim. An han bia a, a min lo recommend a, khutah Republic ah khuanin ih. Pu Hriata hi lawk aw. Pu Hriata hi nia nachin khan an lo record lo hlauh mai a, an sawi tir leh lawk. Competition ah hian lo tel ve nual tawh a, hei a vawn khawp mai, a awm pawh ka ti, hei a chhak chu a kut chhuak hi Mizoram ah chuanin a ber tawp. Ang hi chu a awm theih lo a thiamna te inang lo a, mahse hetah a chung a ler a awm te zinga mi mi tlem te ih mi zawng zawngin a thiam kan tih rawn kha a nih avang khanin ih a lawmman lak te pawh hi a awm viau ni tichuanin vawi sarih mi tih kha Aw pakhat na i vawi sarih vel high school vel atanga chhiar chuan sin chhiar theih chin nia pahnihna han nih ve zauh te pawh chu awm tho maw? Ni chu Competition te kha a hma te khanin a awm ngai hei kan lo beisei lo hrim hrim a i rawn sawi. Takah khanin hei a hma chuanin an lo kal pah vel mai mai anga lemziak te pawh hi tihna rilru ka nei a mahse mumal deuh khan khanin an lo kal chho ve tih kha chu tikhan ka hre ve deuh chauh a nih chu. Ahh hei sorkar department te maw chuan hei society agape society tih ang chi leh msec tih te Khatiang khan hei competition te kha chu an siam an siam tun hma atang khan an siam ve hrim hrim a tikhanin student level te open han tih ang chi te maw kha kha a tel rem chan chan ang a ka tel tur hmangin kan tel ta lo ti mai a tel ve nasa thin lo. A ka la ka la tluk lo tlat mai kei chu vawi vawi thum chiah pakhatna ka la nia chuanin pahnihna hi vawi li nge ka la ve tawh a. Pathumna ka la tawh a, consolation tih vel kha a ni. Mahse kan kan ti chho zel a. Kan naupan deuh lai middle school only vel kan nih chhoh lai khan art and culture hian kan la mit thla reng an siam a competition maw tah chuan chutih lai chuan Mafa Mizoram Academy of Fine Art tih khan awm a Pu Tlangrokhunga te ho kaihhruai kha. Khitah i competition kha keini ka chu nachina ka sawi khan kan headmistress a tui ka tih kha maw room ah lah khan tel khata naupang te ti thei awm deuh deuh min tel tir a ka han kal chiah khata puitling kha a lo awm pa pui pui te kha chu chu chutah chuanin a subject te kha kha ka la eihlawm man chu kan la pha miah lo na. Ih ka tel vawi khat na ni mai thei competition ah chu chu maw a rei tawh mai sawmkua tih chhoh vel nia. E khai a kan la piang lo tlat. Pi fa a subject hetiang paper an rawn sem a maw ih ziah tur kha an rawn ziak ta question ka la hriat reng chu favang tlai lam a ni a pi fangin vawk chaw pek tur a rawn chawi chhuak lei kha puiah chumi lai lem tih te, thla manu bai chhuang lai tih te chuan pasal tha thingtu ruang zawh kha insual khang khatiang chi leh be ai thang kam lai tih te maw khang vel kha ka la hria. A thuin a rawn ti tawp tih a mi? A thuin ti khan zawhna khan rawn siam a maw? Aw, chuanin in duhin lo thlang a. Aw, duh duh ber kha pakhat kha ziah dawn ta, ni khat ti mai la khatian on the spot an ta. Patling pui pui chu Mafa ho te khan awm a ka tih lai a. Va har dawn. An ziak tha hi khan ti khawp hlawm a maw? Kan lo kan sin kha ti lai puitling tawh ho kha. Bakah lo in prepare theih miah bawk si lo a, entawn theih miah lo bawk ang a maw? Naupan lai thil hriat chu ni a a ngheh duh em maw? Ka la hriat reng kha lo chu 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 mi Mizo thil khan ta art and culture ho. Nia. Tun hnu pawh hianin an question kha la ziah chhuah tlak vek a ni. Ka tih lai khan tuna MADS member a ni thin. Boral ta Chhuantea, Pu Chhuantea kha tan kha a hei keini aiin ani chu tlangval tawh kha tih kan lo en lo lai pawh chuan maw tleirawl. Hei hi fit thum fit hnih vel aniang nalh khawp mai hei lo lem sawm fang helai fasuar te a awm a colour hi nalh bawk sia maw chuan helaiah hian hei phei chu lian deuh ta a hmunah phei chuanin. Pui lutuk pui lutuk hei in hmuh ang hi ni mai hei bawng kai lai bus bawng an kai a ni hei pu hriat tute lem nge a lian hle mai a fit thum fit li vel chu a nih dawn hi helai mi hi pui rapthlak lutuk nupa lem ami helaia eng nge di vel nge hemi stroke vel hi pui khawp mai kan la chiang ang e. Light a nalh bawk sia hepui lian khawp mai feet thum feet li vel daih a ni hau tak dawn a tawp helaiah hianin lo dah teuh mai bawk a min hmuh phal ang em aw hei duh duh keu rawh a tia e khai a an a background ah sawn tha siam a sen a neihna tlang a awm a. Sakei bak nei lo han colour a va han nalh rem rem ve hei portrait portrait pawh pui thiam khawp mai aw hei hi ka hmu chak a nalh ka ti lutuk hmanah khan ka hmu tawh maw colour nalh zia hi helai hian thlam ah hei a rawn lang ruai ruai a paw deuh chukin helai hian a main subject eh eh hei changkak a awm bawk a tiang style hi ka ziak ve zeuh zeuh pu hriata hemi ka hmuh vang hi maw chuanin umm hei hi kan en leh ang eee tlang tlang stroke hi pui khawp mai huai kut a huai hi hriat em em a detail awm lo mahse a dik em em tho bawk sia maw colour hian a a inchawih vel vek hei hi nge pu hriat vahrit vahrit ami vahrit nupa ami vavu e aw vavu maw umm aw hei ah hian helai hian lo lem aw hei chu thlalak ah pawh ka lo hmu tawh a ka rin a lian daih mai fit thum fit hnih vel nih hi. Keu leh teh le kha kha e aw hmania workshop a ziah kha ni maw umm e lawm hle mai kut chhuak te min hmuh tir a bakah originality hei mahni idea an rilru mut hmunah te an lo sen ve rauh rauh tawh phei chu hetiang han tih leak out vak vak hi a nuam miah lo a thil tih chi vak pawh a ni lo a kan ro ve lutuk a nih chu maw chuvang chuan a lo phal hlauh a lemziak mawi tawk tawk kan hmuh theih phah dawn a nih hi. Aw hei hi nalh lut ah a paw chawi aw hei a background khu engtin nge tih le a pui hle a tirah tak chuan tlaiver hi a a background a lo vel khu ka ziah an ta aw a hmeichhe a painting pakhat chuan hnuah a tihianin Tiger ho kha dah dan a background atan kan hmang leh tek ka tia Tiger kha an chu ka belh leh ta. E tlei ber tel lo pawh khuan maw a tlam hrim hrim a khu a zo tha lutuk ba a a ka sawi thiam lo a nalh a ni tawp mai tlang zawng zawng nen hian maw a colour a fuh bawk si thlam colour a fuh bawk si le sawmte kha kha han ti phei leh teh le. An rem tha leh dawn nia kha kha enge sakhi mi aw hmanah exhibition a a pho chhuah ho a lo la awm nual leh hi aw saza a ni em nge sakhi a nalh khawp mai aw umm tawn hi tawn velo hi nalh thei nia le an ti leh teh le helai mi hi. Te hi enge tumpang sial ami? Buanmel a ni em? Sanghi sawm paruk kai ziah a nih hi. E kum sawm. Kha kha nge e kha chu a la ruak thlauh ve ngei ni maw frame a chhe ve tlat tun hnaiah frame pahnih ka ti chhe tlat mai kei pawh water colour a ni kha aw water colour hi e a pawh thlalak ah chuan ka hmu tawh ngei mai a. Hei hi Pu Pu Jerry nena subject inang kha ni a ni tlat a ka hriat. Insuk ni. Sawtah englo a kan kal kha enge kha Muthi. Muthi maw? Muthi muthi kan chhuak a tum kha chumi. Le heti le rawh le. Heng uluk nasa mai a. A rei tawh hei chu maw. Nakinah ni maw cheng sawm vel a niang. Kei chu water colour hi nuam hi ka ti lo reng reng. Kha water colour in khawi maw? E zo khua mizo in colour a mawi chiai chiai hle mai a chekna khi hrang hlak a lem ziak water colour hi pawh hi hetiang a ziak chhuak tur hian beih ve fe a ngai a chuvang chuan lem ziah hi a na mai lo. Helaiah hianin Fur lai he paw deuh chuai Vaimim te pawh chhum a tam em em a. Hei hi maw Fur lai thlawh hma. Hei hi maw hmanah water colour kan khawih tan turin maw kan practice ve laiin ih engah nge ka hmuh khaw aw ka hre tawh lo mahse ka ziak ve tawh ka hei ka copy hei va pho chhuah ni loin maw practice na mai mai ka hmang ve tawh. Vaimim te pawh awm chho ve tan a fur lai aw June thla vel ni tura ngai ang helai ami hi water colour tho maw a nalh ve subject chu subject chu sangha upa tawng hle. Nu fel tur kha nau awm tur nu kha lo ti din a ni ka. He vei bel tui bur an zu ni khu. Pakhat pawh i chei tham a nia mahse kan thlur bing vak thei lo a nih hi. Hei hi Bethlehem veng thlang kan outdoor tumin kalkawng sir a mi khan ta maw? E thlai lai ziak tina. Aw hei chu thlalak. Kawng khan Sawmi sahuan kawng velah sawn eng Rawra thlen hma deuh si chuan aw. Hei hi chu ramhnuai kawng. Ramhnuai. Kawng. Kal kawng. Feh kawng a ni. Ramngaw ah sawtah sawn feh tu te thing phur. Aw nih saw saw. Sawtah sawn lo lang ve rei rei. Feh. Ramngaw chin a eng lo chin a. A ngaw pik chin an lut phei mek nge rawn kal mek ni maw tiang vel chu a ni e. Subject pahnih a ni. Kalkawng hi a rawn lang hnai a mahse saw saw lai mi hian a ti zo em em ti zo tu ti mi zo tu maw. Hei khian tah tah hian. Umm heta hi thlam. Thlam baw. A kei chu maw a hnunga hei helaia mi hi. Thingkung Aw thingkung ho saw mawi ka ti. A mawi vek tho nangin maw a salai vel saw a sial ka ti ka mit a la nghal daih. Vau vau thing sawn maw? Umm a ngaw lai vel sawn maw? Vau ka mit a la daih. An daih lenna vel sawn in A nalh khawp mai. A thlam hrim hrim hi chu sawi loh a leng a nia. Chuan hei i exhibit tawh em ka hriat. Aw. Hei hi kum 2000 leh 15. 15 mi daih tawh a ni. Englo a sai nena kan biak khan ka pho tawh hlawm ang ngawt ang ka la ri chu maw. Rawn dah chhuak leh rawh le. Christmas par, Bethlehem par, Bawngkaw par. Hei chu tlem a dry deuh chi. Was lutuk lo. Hei hi keimah hi chuan ka duh mah mah ka ti ka ti. Ka ti was ve thin tho na heng dry hi keimah zawk mah emaw te ka inti a maw. Ka. Bakah paper ah pawh i handmade lutuk lo maw paper satliah pawh hman ve theih tho si dry ah chuan. Dry ah chuanin hei a mam pangngai compress pangngai handmade lutuk lo pawh hman ngam. Aw saw saw lai sawn di in lo lang ve rei rei a. Eng kha kha lo bleng a ni ma? Umm frame ruak a ni. Frame ruak te lo awm ve a ni. A tha ve. Hei hi eee aw taxi. July zar kawt tlau hei pu tlau lian tlau lian ang pawh pawh hi chhuak tinge mawni a thlalak ka dil a ni maw? Umm a dah khawp mai a reflect zawng zawng te nen. Fur lai tlai lam. Nia Mizo ah hian Hetiang subject hi nalh khawp mai. UVL a Treasury. Tiang par pawl ri ve hi. Umm ka hmu thin kei pawh. A par tam khawp mai. A par hei hi a awl a tum tluan hian par deuh reng mai ka hria hi kei chu maw. Khalai mi bazar chawhmeh zuar kha. Hei chu covid lai. Ah hei chu kan pho lo ang khawiah mah kan. Kha kha kum engzat nge an the kum engzat nge? 21. Khawilai nge khawilai bazar nge? ITI bazar ni hi. ITI bazar. Corona. Hetlai hospital. Hamlet a Hamlet a thlalak kha ni maw? Thlalak ve thei ang. Khawp mai light tawn zawng zawng. Zikhlum alu tih vel tomato te. Golden road chuan a lai hi kawngpui hospital road a chhakhi chu quarter eng emaw ni. Khu. Alu. An tuk ri bawm ti mai ang aw. Tomato zikhlum. Pakhat khu eng nge ni aw ep ep nia khatiang lampang deuh eng nge man dawn le thlalak a a hriat loh ang. Buk lung an pat la te pawh aw tuna mi an hman lai ang maw. Hei hi water colour ka ziahna nun lampang a ni ve tawh a lehkhat chho vel hi maw khalh tam khawp a. I hralh chhuak ve zeuh zeuh reng em pu hriat? Hralh ve leh zeuh thin nia aw. A nalh hle mai colour chu. 21. Ti hi nalh ka ti emaw. Fiah tha reuh khawp mai. Aw. E khulai mi hu di in ani maw e e aw aw a ruak tawp aiah hei di in a lo awm ve a kha khan a subject hi a ti Mizoram keimahni aw originality ti mai ang kha kha a rawn pho chhuak ve a ni ho te te ang kan ngaih hianin subject engemaw ho te kan han dah zeuh hianin a value hi thlak ve viau a. Ei chu i ziak rei dawn lo ropui. A rei lo khawp mai i van man ve hei chu. Colour hi maw? Colour ka zir na duh pah deuh nen leh rawng. Brush work atang khuan maw? Mahse dik thlup tho si kha tak kha kha nia i enge ni Ti dawn ila a dik lawk thei lo. Entir nanin Than tih fuh chang hi chu kan nei ve tho nangin ih kutthlak mature leh mature lo in lan lohna chu ih tikhanin hei a tawk chin kha an hre mai ta a ang ve tho si khan maw kut huai zirna engtin nila khawih lo tur lai lai khan khawih leh vak ang a. Kha kha e hei hi thlalak ah ka hmu tawh a. Chuanin aw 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 hei chu nakinah ka chu kan kan englo dawn a ni an su a sam dawn a ni chuanin hei hi e ka rin a i khawih tha hle mi pu hriat. Aw workshop a mi kha ka khawih ka khawih lem aw tlem tlem. Tlem a eng deuh kha. Umm a eng deuh te. A hma kha chuan stroke vel mai mai niin ka hria hei ti deuh mai mai. Tlem ka detail leh deuh a bakah. Ngaw leh. A season ah ka thlak deuh a maw. A va han nalh chiang tlang khu. Kei chu tlang hi ka lawm a maw. Ka painting a tlang hi teuh deuh tel deuh zel a nia. A tawn a va han nalh chiang. Ka khawih phur chang chuan ka phawrh chhuak. Lei pawisa nei tan chuan e. Lei i tam ngaih ngaih a ni. Ka chu maw lawk aw lawk aw helai vel hi nalh ka ti khawp mai helai leh helai hi ka mit la zar a nalh a ni tawp mai ka sawi thiam lo. Tunah din atan i workshop a i reference kha tunah hian hei ka kutah a awm a chu chu i Ka phal ka phal lai te hian ka rawn hmuh dawn che a ni. Aw, i reference kha tunah. Mi la ngaihtuah chhuah sa hah deuh an ngaihtuah chhuah sa kha lo copy ve ngawt zel loh tur. Tunah i reference kha kan reveal dawn. Hei hi reference a ni e. A hmunah kan kal chilh thlap. A nalh khawp mai. Dina kha chuanin colour zawng zawng bakah a buh ziah dan te maw a stroke zawng zawng kha. Copy bur tawh mai bawk sia pu hriata fel hlauh a tak takah khanin a rawn nui mai mai a a lawmawm group exhibition ah khan maw thlam ziah dan tur an inhrilh a ni. A in tah thlap thlap in i ziak tho em? A a engkim mai tih. Hei hi rawn lang lian ta se a hnaiah. Tlem chuan a detail ve deuh ang chu aw. Main subject ah main subject ah hmang ilang chuan ka ti detail leh zual deuh ang maw. A subject hemi a main subject puitu thlam lo lang ah kha chu puitu chauh nia teh a va hla tawh bawk sia. Va detail vak ila dik ta lo nih chu. A dik tawh lo zawk. Ral a mi nih deuh tawh vang khan maw. Ei ni le Pu Hriati ziak rei em helai mi hi hei i. E kan chu nupui fana te maw rei ve ti la. A lian tham sia. Kar thum vel te chu daih ve tho lo maw hei thut ngar ngar hi ni bik chu pawn chang chang a thut. A nupui fanau te. Naupang ho tet lai. Le hei kut kal ve deuh nang ni pawh ni tho ang. Ziah kut thlak. A dik zuih zuih lai hi a awm ve hi maw eng emaw hmuhnawm van neih thar deuh a ka tiang deuh khan hemi painting hi chu ka khawih deuh ka khawih ka tia ka va hnawih kha dik dik deuh hi a awm ve in ka ring mahni rau rau ah a kal pur pur hi maw ka tiang ka va khawih lai e order khawih lai hei min hmuh dawn uai eu a lian nasa a sek a sek ngai a sek ngai sang chi tan. A tlawm thei lo hei chu maw a lian khawp mai fit engzat nge fit li fit hnih leh chan ve duh sial hle mai hei a a portrait te hi chu entawn mahse entawn a ngai a ti mai ang ni lem ziah kha ni vang khan a background te hi chu amah hian a hneh sawh dawn tih hi chiang em em a lo ziah hnem tawh maw. Zim ho in An thianpa tan an rawn tia leng zing ho. A zo reih khawp, a zo reih reih mai hei. Telegram kha chu leh keimah duh dan lai ka lo. Skin tone pawh a nal. Hei thlalak pahnih kan en tawn khawp a maw? Hei hi tan hei heta a hmel a hmelah chuan hei hei hi an duh ta a taksa leh ah chuanin a kawr phelh lai hi an duh a ki lamah hian kan la kawp vel a ni tatu te khan duh ta maw chuan tlemin a dul kiar lo se a dul te khan paih thawl ta maw a ti ang kha. Thluak hman a ngai khawp mai tiang tak khan profen a lo lang thin a. Hmasawm zawk chuan tih se chuan Zomuan a rawn ti leh chung tawng a. Lawk ang sawmte pawh an kawm zo a kan tih tih rei khawp mai dar 11 lo pel vuah tawh 11 leh chen ve maw dar riat chho velah kan thleng a sawi tur tam khawp mai kan ti lang vek lo ang a chuan hei mawza te. An lo zuar kan lai a an mamawh tak ho te pawh eee thing haw hnem khawp mai a nuam e an president a fel a hei thil tha deuh deuh min hrilh teuh mai a ni chuan an senior artist te themthiam deuh deuh te kha an lo kawm chho zel tur ah ngai ila. Mi lo subscribe ula lo like ula comment ula aw sawte bye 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 lawk teh bye bye.